In zavai in chibei vek ula tun tuma kan en tur hi hmeichhe pakhat la naupang te mai an kawmna a ni a, engei tih an tih chuan chhun lamah hi chuan ka bazar ve thin a ti a. Bazar nah chuan sum an zang ei sen ral an ti a, aa chutiangin ka sawi mai thei lo, ka duh zawng leh ka awh zawng ka hmuh tam dan a zawng a ni mai tiin an sawi a ni. Awle chipchir zawkin an han zawt zel a. Kum engzat ngei ni an tih chuan kum 18 a nih thu a sawi a. Nakin zelah eng hna nge thawh i chak zawng tih an sawi chuan aa midangte tih hlim chutiang ang hna chu a awm a nih chuan thawh ka duh a ni tiin a sawi a ni. Tichuan tunah hian kum 18 chauh a ni a kan sawi tak ang khan zirlai nge ni a hna thawk thin tih an sawi chuan aw zirlai chu ka la ni a chuanin hna pawh ka thawk thin bawk a ti. Eng hna ngei thawh an tih chuanin sawi nuam a ti chiah lo va. A awlsam zawng a sawi dawn chuanin ka hnathawh hi chu midang tihhlim tihah khan mipa ho tihhlim a ni mai a ti a. Mipa ho tihhlim tihah chuan engtin nge sawi chiang deuh thei em tih an zawh chuan a aw sawi chiang thei e. Ka thil tih thin chu mipa ho tih lawm a ni a, mipa ho nena hlim taka hun hman dun a ni mai. A bik takin foreign atanga lo kal mipa te tiin a sawi ni. A hnathawhah hianin Ama sawi ang deuh kha mipa tih lawm kha a ni mai a, mahse a thil tihah hian tih phal lo pakhat a awm a, chu chu a tak taka hman, mipat hmeichhiatna tak taka va hman a kha amah hianin a duh lem lo va, chu chu keimah hi chuan a theih ve lo va, aa a tak taka min hman pui tum pawh an awm ve fo mai a, amaherawhchu chu chu keimah bikah chuan a theih ve lo va, a dang zawng erawh chu ka tihpui thei ni tiin a sawi a ni. A ni leh a tak taka hmanpui tumtu che an awmin i lo hnar a, chumi avanga buaina chu tawh i nei tawh em an tih chuan a tlangpuiin ka customer te hi an polite a, chutiang avanga min nawr lui ni emaw buaina min siam sak emaw hi an awm ngai lem lo niin a sawi a. Zinga thaw veleh hian a inti fel fai a, tichuan vawiin atan amah buk lawk sa ni emaw khatiang ang khan awm em tiin ka check kual vek thin a, a ti. Chutiang anga lo buk lawk san awm a nih chuan khang mite nen khan inbe pawpin hun an neih dan te kan inzawt tawn a tichuan an duang chu ka va tihpui a, chumi zawh chuanin ka inah ka let ve leh mai a. Chutiang chuan ka hun ka hmang a ni deuh mai tiin a sawi a. A ni leh chung foreigner te nen chuan engtiang nge in inbiak pawh thin? Engtiang in nge nangmah khan lo hriat chat theih che tih an zawh chuan tunlai social media a hmang tangkai a, amah hi foreign tawng chu thiam lutuk lo mahse tunlaiah chuanin translate na te Kan tawng letlingtute application a awm vek tawh a, chumi hmang chuan amah mamawhtu leh khatianga lo dawr tawhtu kha chu a lo dawngsawng ve mai zel niin a sawi bawk a ni. A ni leh customer te hi khawi lam atangin nge an nih tlangpui tih an zawh chuan American mi an ni tlangpui a, chuan a kha tawkin Thai ho hi an lo kal ve leh thin bawk niin a sawi a, tin Chinese te Korean te pawh an chi kim khawp mai. Korean customer ho hi an fel deuh bik niin a sawi bawk a ni. Amah hi Japanese nula a ni tih kan lo sawi lo va, Japanese nula a ni tih kan lo hre dawn nia. Tichuan in sawi tawh ang khanin website pakhat a awm hran pa ve a, chutah chuan an in register a, khang foreigner lo kal tur te khan khang website a inzuar thin ti tawh mai teh ang, khang ho kha an duan thlang kual a, tichuanin an va contact a, tiang khan appointment te an siam a, chu chuan kal thin dan tlangpui a nei a. He nu bikah hi chuan a tak taka mipat hmeichhiatna va hman tak taka kha a duh lem lo va, amaherawh chu a behbawm ho kha tihpui thin niin a sawi a ni. A ni leh hetiang lampang hna, hetiang lampang hmanga sum lak luh hi engtik atangin nge tih tan tia an zawh chuan, A, ka bul tanna chu ka thianten an ti a, ka thianten min sawi hmu a, tichuan ka ti ve chhin a, chutiang chu ni deuh mai tiin a sawi. A tan tirah duh lohna a ni emaw han tim deuhna te nei ve lo em ni tia an zawh chuan, A, a tan tir chuanin ni e ka tim ve tho a, a tha lo niin ka hria. Amaherawh chu ka sikul kalna hmeichhe tam tak in an lo ti nual mai a. Chung mite chuan a tih dan tur te, a him chin te, mipa han awmpui dan tur vel te min hrilh thin a. A tan tir chuanin mipa awmpui kha ka thiam lutuk bik lo va, mahse chung ho hnen atang chuan ka zir a. Tichuan zawi zawiin ka zamna te chu a reh tial tial a, mahni inrintawkna ka nei a, tichuan he dinhmun hi ka lo thleng ta a ni tiin a sawi ta a ni. A ni le tun thlengin he hna hi i tih chhunzawm zel a, chu chu engvang nge ni tia an zawh chuan a tlangpuiin mipa min dawrtute hi hlim takin an awm thin niin ka hria. Hlim taka an awm a, lungawi taka an awm khan keimah pawn nuam tihna ka nei a, chuvang chuanin he hna hi tun thlengin ka la kalpui ta hrih a ni tiin a sawi a ni. A ni le hetiang hnathawk thin tun hma i lo hmuh dan leh tun hnua i hmuh dan enge danglamna tia an han zawh chuan Tunhma chuan hetiang hmeichhia ho hianin sum leh pai chauh an nun an dah pawimawh niin ka hria. Pawisa thawh chhuah theihna tur chuan hetiang hianin an duh duhin an ti pawp pawp mai niin ka hria. Amaherawhchu hetiang hna ka thawh ve takah chuan thil tam tak a lo awm a, sum leh pai ngawr ngawr ni lovin khami thawk chhuak tura thiam thil ngai tam tak te, pawisa duh vanga tih ngawt chi ni lovin thiam thil a ni ve a ni tih hi tun hnuah chuan ka pawm dan a ni, a ti ta. A ni leh tunah hian thiam in ti tawk tur em an tih chuan a famkim chu awm thei lo amaherawhchu ka inzir nasa a, video te ka en nasa a, chung atang chuan kan customer ten eng nge an duh, engtiang a awmpui nge an duh tih hi a him chin ah chuanin ka inzir nasa khawp mai a, chuvang chuan tunah chuan a hma ai chuanin ka thiam ve tawh viau niin ka hria a ti a. A ni leh engemaw harsatna tawh deuh te i nei thin em? an han tih chuan a tlangpuiin mipa te hi an tha lo chak deuh a. An phur tawh hi chuan an tha chak tak mai rawn chhuak a, chu chuan tlem chuan min ti hlauthawng ve thin deuh tiin a sawi. Amaherawh chu sawi tuang khan a customer te atang hian buaina engmah a tawk ngai lem lo va, amah ti lui emaw, nawr lui ni emaw, duh lo thleng thleng kalpui tum tu erawh an awm ngai lem lo niin a sawi a ni. Awle kan hriat chak ber tur a ni leh i hna hian thla khatah chiang an zat vel nge i lak luang an tih hian a a inang lo thei khawp ang. A chhan chu a chang chuan customer ka nei tha a, a chang chuan ka nei tha lo bawk a. Chuvang chuan ka sawi thei lo ni e tiin a sawi a. I hlawh zat chu sawi rem lo em ni an tih chuan a hlawh chhuah zat chiah chiah hi sawi chhuah a duh lem lo ni. A inang lem lo. A, mahni inchuamna tur khawp tawk chu ni ve e tih bakin a sawi lem lo a ni. A ni leh, tuna i hnathawh ang hi Japan ramah hianin dan phal a ni hrim hrim em an tih chuan, Aw ni e, ka tih dan chin te hi chu dan phal alawm a ti ve tlat mai a. A ni leh, engzah nge in inchhir tlangpui tia a han zawh hian a sawi duh bik lem lo. Inhriat duh chuan kan website a sawi a chutah chuan in lut anga in va check thei reng e tiin a sawi ve tlat mai a. Engpawh ni se, a ani hian inthiam lohna em em a nei lo va, hetiang hi Mizote zingah pawh tiin a awm chho vel mek mai a. Amaherawh chu pawimawh berah chuan kan sum lak luhna hi a thianghlim tur a ni tih hian tawp kan khar teh ang. Sum lak luh hrim hrim te hi chu a kawng hi a awm ve mai zel. Mahse sum lak luh hrim hrim ai a pawimawh zawkah chu kan lak luh dan thianghlim hi kan zawn a pawimawh a ni. Hausa leh pawisa nei deuh hlek kohhranah te khawtlangah te kan dah lal a, kan ngaih pawimawh a, kan chawimawi a, kan tlawn kan tlawn chuan pawisa neih tumin kan nula te, kan tlengawl te, kan thalai tam tak te dan dik lo deuh pawha hma la duh mai hi an awm fo dawn tih hriain sum leh pai kan lak lutna kawngah te leh kan mi ngaihsan zawng te kohhranah donation pe tam thei, thawhlawm pe tam thei kan puan zing lutuk te hian kan nau zawk te moral hi kan ti chhe thei a ni tih hre chungin Kan awmna hmun theuhah fimkhur takin i awm zel ang u khai. Sum nei lovin sak hmel a mawi zo lo, a hmel a chhia a chi loh a duh bik lo. Silhfen man to lovin kan mawi zo lo.